kan hmang dawn lo va, kan hmang dawn chauh kan hmang dawn a. Keini ah hian Pathian min pe a, khawvel a hmasain tawngtaina lo ni eng e. Aw Hallelujah Lalpa Isu chungnung ber kan Pathian. Vawinia i khawngaihna leh hmangaihna kan chan kan dawn vangin hnenah kan sawi a. I biakin thianghlim hawng thei a hun tha tak mai kan nen min hruai thleng i kan lawm leh zual a ni Lalpa. Vawinia kan tih tur apiang i ropui nan kan hlan a. Nangin min awmpui min chen chilh a, Lalpa thlarau a min awmpui ngei turin i kutah kan rawn inkawl tir a kan inhlan e. I hmelah chung chu rawn thu sawi chungin kan rawn dil a che. Amen. Le kan General School ah lama program chu a rin thu leh tha pawhin kan han tih ang dawn nia. Lewina hun dinhmun hun lawmawm tak mai min hruai thleng tu Lalpa Isua hming thiam i fakin awm rawh se. Hei kan hriat theuh vangin Government Complex Mizoram UPC biakin Hawnna leh Pathianin a hlanna kan nei dawn a. 2070 leh 2018 ah khan Laitual chhungah hian keini pawh lo lawiin Kurun Committee ah te an lo tel ve zak zak a. Hruaitu tena hetianga biakin ruahman an neih tirh lai vel kha a ni a. Tilai chuan Hualtute ruahmanna kha Thil thleng mai thei turah hi ka ngai lo va, rinna hian lo ding nghet em em mai a, hei kum tam pawh a ral hmain vawiina hawnna kan han nei thei dawn a, chutah chuan rawn ho ten mawh a duhawm tak mai min han hlan hi ka lawm em em a ni. Tichuan kan hun hman dan tur. Pathian thute chhiarin biakin hawnna kan nei anga a keimah ka thlang lo vanga lo hual lawk kha a lo nei ta ila kan zingah ka thlan duh nei tana hna te an hual lawk ta ila tha anga tichuan biakin kan hawn zawhin Pathian fak leh chawimawi chungin Biakinah kan ngawi lut ang a, a theih hram chuan Kohhrana hruaitu deuh te kha a hma hruaiah te han tang thei ta ila, tin kan thilunga awm ang zelin kan thei a nih leh kan lam lut anga kan lam nghal bawk ang a, thenkhatin mahni thutna lam te kan pan nghal ang a. Tichuan, thu chuang lovin biakin kan luh hunah he fakna la kan sak zawh kan za vaiin kan ding anga, biakin a chhungah Pathian leh lah hlanna kan nei leh nghal anga, chumi zawhah chuan kaihruaitu bialtu pastorin chhung lamah kan inkhawm min kaihruai nghal dawn a ni. Hunah hian sawi tur tam tak a awm e, amaherawh chu pawn lam hun te nih avangin a rei tak kan hmang lo vang a, Pathian thu thianghlim kan chhiar dan ange. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number zana Chang hnih leh chang li ah hian lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, Lasa chungin a hma lo kal rawh u. Lawm thusawi chungin a kawngkhar ah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngil neihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Lalpan a mite hnenah chuan, In zinga ka chen ve theihna tur atana hmun thianghlim min siam sak rawh u, tiin a mite Lalpana min pawlna tur atana te, a miten Lalpa kan pawlna tur atana te hmun serh bik nei turin Lalpan thu a chah lawk a. Chumi hmun duhawm tak chu helai hmunah rim takin Lalpa kawrah hoten lo buatsahin vawiinah hian Lalpa Isua hmingin An awm dawn a ni. Kan bialtu pastor in tawngtaina hmang tawh na chungin tawngtaina hun tawh te kan hmang leh lo ang e. Hallelujah. Hallelujah. Ni ropui tak mai min pek avangin Lalpa Isu hi hnenah lawmthu kan thu ta che. Lalpa nangma Kohhran hoten nangma chibai kan puk a, nangmah kan tawhna tur atana hmun ruahmanin Ngaihtuah thaw ten rim taka Lalpa ngaihtuah leh thawktu ten rim taka thawkin vawiin nangmah hminga Lalpa kan hawng thei tur hi kan va lawm e i hnenah lawmthu kan hrilh che a, min hruai tawhna zawng zawngah kan lawm e. Lalpa ente hei i hmingin kan luah lut dawn ta e. Aw kan hnenah thlarau in lo cheng Lalpa min awmpui ang che. Nangmah tel lo chuan Lalpa eng anga building ropui pawh ni se Lalpa a hnungah awm ngai chuang lo a. Nang i awm erawh chuan Lalpa a chhip kirah pawh awmin kan thlak vawng dawn si a. Hallelujah! Aw Hallelujah! Hallelujah! Lalpa Isua thlarau in i mite Lalpa nangmah min awmpui ang che. Hallelujah! Lalpa awpuna kan thil tih tur engkim. Mei hi ropui na tura dan kan rawn hlan na che. Nangin mal min lo sawm sak la. I hmangaih fa ten Lalpa i biakin kan lut rual rualin kan zavai thlarauin min khawih thar ang che. Hallelujah! Aw kan taksa te Lalpa lo ti dam la. Kan thlarau nun te Lalpa Isu min ti chak thar ang che. Kan thil ti engkim i ropui na tura dan ni se. Lalpa Isu i mi thianghlim in i khulna kan lawm tir a che. Amen. Le hla hul kan nei ta in aw Lalpa malsawmna hul kan engkim chunga lang kha kan sata anga kan chhuah khan vawinia hian Lalpa thlir ila thil ropui tak min tihsaktu Lalpa thlir chungin lawm takin He biakinn chhungah hian lawi lut turin buatsaih ila, lawm chungin lama rawngbawltu leh fak nasa chunga a biakinn lawi lut turin unaute kan insawm duh a ni e. Le vawiinah hian Mizoram UPC Lalpa Kohhran taksa ten Mawhphurhna leh thuneihna min pek angin he in a thawktute ring taka an sak hi Mizoram UPC Government Complex Kohhran biakin a ni a. Lalpan a mite a pawl a, a miten Lalpa kan pawlna hmun a lo ni theih ta tur atana Lalpa Isua Krista hming thianghlimin Hallelujah Hallelujah lawm takin a awm e. A chhungah hian Lalpa lo cheng sela. Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah He hmunah hian Lalpan a mite mal min sawm in thlarau in min pawl zel rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah rumaina tu te tan na len chak hai ti reng. Le kan sawi lawk tawh ang kha Biakin Lalpa Isua hmingin kan lo hawng ta a, hranpain Pathian hnenah hlanna kan nei thar leh lawk dawn a ni. Le kan zavain lo ding ang u. Pathian thu thianghlim kan chhiar ange. Lalte pakhatna Bungriat chang 29. He mi hmun lam hawia i chhiahhlawh hian tawngtaina a chham tur chu ngaithla a nangin chutah chuan ka hming chu a awm ang i tihna hmun ngei in lamah hian Chhun leh zana i mit i len reng thin theihna turin tin i chhiahhlawh i mi Israel te hian he mi hmun lam hawia an tawngtai hunin an dilna te lo ngaihthlak sak thin ang che. A ni, i chenna hmun vanan lo ngaithla langin tin lo ngaithla in ngaidam ang che. Vawiinah he in ropui tak hi Lalpa Isua, a miten thlarauva kan pawl a, Lalpan a mite min pawl a, taksa leh thlarau lamah damna hmun pui a lo ni a. Kohhran hoten thutak leh thlarauva Lalpa kan pawlna hmun a lo nih theihna tur atanah te, Lalpan a mite kan kal zel dan tun min zirtirna hmun, Lalpa ram tana kan beihna tur atana ralrialna buk inpui a lo nih theihna tur atana te. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa Isua Krista kan Pathian chungnung ber a hnenah chuan kan hlan a. Hallelujah! He in hi Mizoram UPC Biakinn a ni a, engvang mahin tuman an chuh buai thei lovang tih Lalpa Isua hmingin ka puang e. He inah hian Lalpa Isua Krista ropui ber rawh se. Kan tawngtai ang e. Hallelujah! Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Lalpa Isu i hnenah lawmthu kan hrilh a che Enteh Lalpa i chenna tur in i hnenah kan rawn hlan e Hallelujah A chhungah hian aw ka Lalpa chatuanin lo cheng ang che Hallelujah Hallelujah Lalpa he in hi Aw i mite Lalpa thlarau i pawlna hmun lo chang sela Hai ai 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 an dan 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 You I then you I to God Hai si ka tang fa nai ai se Hallelujah Hai ai pai tong pai pi pa tong pai mai se hai pang lai se Amen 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 a chungah hian lo ropui ber ang che Hallelujah Hallelujah Lal Isua Krista ropui nan kan hlan e Amen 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 Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah pa ka tong pa na se Hai le ka tong fo nai se Hallelujah Amen Hey ha Hallelujah Amen Hallelujah Amen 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 Isua ropui ber rawh se Hallelujah Amen Hallelujah Ropui na Hey ha hallelujah amen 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 hallelujah amen hallelujah Ropuina zawng zawng te chatuanin Le vawinia hun tha leh hun lawmawm tak mai Pathianin min han pe hi a va lawmawm em. Pathian khawngaihna ropui tak kan dawng a, hei programme sheet kan hmuhah khan a thawktu te thawh rim zia te pawh a lo lang a, report kim chang nakinah kan ngaithla ang a. Hei vawinia hian Tiang ang hun ni hi kan hmang leh pawn a rinawm mang tawh lo va, kan dam chhung ni ah pawh helai hmunah hian chuvang chuan a ropuia hmanhmawh lovin a vei ni ah tluang taka hun hmang turin Lalpa hnenah kan inhlan tawh a. Tichuan hei vei ni ah hian hei kan General Sunday School Secretary hmel kan lo hmu a, tichuan kan bial hruaitute, Chairman te, Secretary Treasurer te, Kohhranpui bial hruaitute kan hmu a, tichuan kan bial LAD President te hei Secretary helai a awm sa a ni a tih nei zo nuam. Kohhran atangin Pu Luaia hovin eng emaw zat kan lo hmu cheu a, Sakawrtui chhun lam kan bial Chairman hovin kan lo hmu bawk cheu a, chawlhmun atangin kan upa tawnkim atanga hovin hei upa te an lo tel thei bawk a, lawmawm tak meuh meuh a vawiin nia lo kal khawm zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi hmasa a ni e. Engpawh ni se thil dang kan tih hmain lai tualchhung kohhran secretary Kan sawm nghal phawt mai anga a tha ang e. A ni tul leh pawimawh puan tur a nen atanga kan ngaihthlak tur te sawi turin i lo sawm phawt mai teh ang. Hei vawinia biakin hlanna leh hawnna programme hun kan lo thleng ta reng mai a, a lawmawm hle ten kan hria a. He hun hmang tur hian hun rei tawh tak atangin ruahmanna te an lo awm tawh a. Vawiinni biakin hlan a ni tur atana kan lo ruahman hi March thla daih tawh khan kan lo ruahman tawh a, a kar lakah min tibuai thei harsatna thleng thei tam tak a awm a, hei thlakua zen zawn ruahmanna te kan siam chhungin an awm a, mahse Lalpa min hruaina zarah vawiinni ah hian kan programme te hun takah kan hmang thei hi a lawmawm hle ten kan han hria a, vawiinni ah hian Kohhran ho te leh helai biakin hlanna hun programme a lo tel zawng zawng te hlim leh lawm takin Lalpa min hruaina lawmthu sawi chungin hun hman te kan tum ang a, tichuan hei vawiinni ah kan lo beisei angin biakin hlanna hun min neihsak turin Rev. Sai Enga Sailo General Secretary Mizoram UPC kan beisei a, kan beisei ang takin vawiinni ah Hun te min rawn tih hlawhtlin sak thei tih kan lawm hle a, vawiini lo kal tin zavai chungah lawmthu kan sawi a, vawiini ah hei kan biakin hlan a nia a hlawhtlinna tur atan mihring te kan ngai a, hei bial chhung atang te, tin bial pawn atang te, tlang hrang hrang atangin Lalpa hmangaih thuthlung fate kan lo pung khawm hi kan lawm hle in zavai chungah lawmthu kan sawi ni rawh se tih zawng kha Ka theih tin phat rawh se. Le Pathian thu kan chhiar lan ve ka duh a, an tar lang ang e. Chumi zawhah chuan Pathian fakna hla sa turin kan inbuatsaih dawn nia. Psalm number 84, Aw sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em! Ka nunna hian Lalpa biakin hung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a, Aw, sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian. I maicham bulah te chuan chawngzawngin bu a chhep a, vamur pawhin bu a nei a, a no dahna turin. I ina awm te chuan eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangmah a chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinlunga Zion panna lam lian te awmna chu. Ṭahna ruam chuan zawin tui hna awmna te an siam ṭhin a, a ni ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin tih hi ka rilru ah lo lian hle mai a. Lalpa chenna biakbuk thianghlim te hi a va ropui em, i awm Lalpa i awmna te chu a va duhawm em han tih hi han ngaihtuah ta ila. Lai kan veng chhung area ah hian Lalpa chenna in hmun dang a awm reng reng lo. Lalpa biakin thianghlim chauh hi Lalpa chenna awm chhun a ni tlat a, chuvang chuan he mi hmun ngai hian mite an lo rum thin a, mite an lo tap thin a, Pathian mite ngei pawh an lo rum a, an lo tap a, thleng hlei thei lovin dam dam lohna avangin Harsatna eng nge an tawh Bible ah hian tuna kan chhiar kha a lang lo mahse Pathian biakin ngai tak siin pan thei si lovin hei hi a awm a ni tih kan hmu a. Thenkhat chuan Lal Davida ni ngei te pawn an ngai a ni helai hla phuahtu hi engpawh ni se vawiin ni ah hian Lalpa chen a hmun hi a duhawm a, a tha a. Nichina kan Speaker, kan General Secretary Rev. Saengan a sawi ang khan he ani hmunah hian kan lungngaihna te, kan hrehawmna te tap zawih zawih a, inbun ruahna Lalpa hma kan kalna, kan kal thinna tur hmun a ni tih hria ila. Lungngaihna leh rumna te tisa kan manga anga maw thlarau lamah kan nun a ngui a nih pawn he mi hmunah hian Lalpa hmaah kun thin tur leh kal thin turin vawiin a kohhran ho te hian inbuatsaih ila tha ange tih kha kan sawi belh duh a ni e. Le kan zavaiin ding ila Pathian fakna hla number 57 na Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle a che tih kha kan zavaia dingin i lo sang ule. Le kan hriat tawh angin Pathian hnenah he biakin hi kan General Secretary kaltlangin hlan a lo ni tawh a. Tichuan vawinia Mizoram UPC kan kalphungah hian General Headquarter ta a ni a ni tih kha hre tel bawk ta ila, chutah chuan keini kan inkhawm a ni tih hi hria ila a tha ang e. Engpawh ni se, naupang Sunday School Pathian fakna hla sa a zai turin kan ti ringawt mai anga, special item tih a nian zai tura kan ngai ringawt mai a, engpawh ni se, dan inbuatsaih dang anga vawiin ni biakin thar kan hawnna kan lawmna nia. Naupang Sunday School te an tih tur te ti turin Lalpa Isua hming lo sawm ang le. A va lawmawm ve. Government Complex Sunday School Department te bik takin zirtirtute thahnem ngaihna a ropui a, zirtirtute in fakawm hle in ka hria. Naupang khatianga vawiin nia tha taka zai thei turin thahnem ngai takin in lo zirtir a. Beginners atanga Doctrine Department thlengin vawiin nia hun tha taka an rawn hmang thei kha. A ropui hle mai, inchungah lawmthu kan sawi a ni. Le tunah chuan report kan ngaithla ang a, Upa Andrew Laldingliana Treasurer Building Committee atangin report kan ngaithla ang a, chumi zuah chuan Unanu Ramherliani Pathian fakna hla sa turin kan sawm leh dawn nia. A hmasain biakin hlanna hun duhawm tak Min hruai thlengtu kan Pathian Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Amen. Vawiinni hi Government Complex Kohhran tan ni ropui tak, ni chhinchhiah tlak tak a ni a. Mizoram UPC Kan han tih, kan han nih atang phei hi chuan Biakin Pathian hnena hlanna hawnna programme kan siam tum khatna te pawh niin kan hria a. Vawiini hi a bik takin Kohhran hruaitute, Building Committee member ten Vawiinni hi kan ngai urhsun hle a, kan dah ropui a, kan dah hlu a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Chu kan dah hlut tak mai ni kan hmanah mi heti zat mai a, a tualchhung member piah lamah mi tam tak mi thahnem tak mai bial chhung atang te bial pawn atang te a he biakin hlanna in lo kal hi ropui kan ti a, kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, lawmthu kan han sawi tak zet zet a ni. Report tlangpuite kan pe dawn a nia. Kan hmuh ang hian he kan biakin hmun hlu tak mai hi unaupa Kezo Nunthara te chhungkua in 2001 kumah min pe a. Ziakin fel takin inhlanna te hi kan nei vek a ni tih kan sawi duh a. Chutia min pe chu kan lawm hle a, biakin hi sak Bul kan lo tan chho dawn ta a, chutih laia min bialtu Rev. C. Zathanga let min lo boral san ta a, a ni kan bialtu pastor a ni a, kan biakin lungphum hi min phum sak a, tichuan chu chuan biakin kan sa chho va, marawh chu duh aiin a lo te ta deuh va, Pathian khawngaihnain kohhran te kan lo lian zel a, biakin hi sak that. Chhoh kha tul kan han ti ta a, tichuan tuna kan biakin vawinia kan hlan hi kan han sa chho leh tan ta a, 2001 a kan sak hi kan luah chho deuh ngar ngar a tikhan 2019 tuna mi hi bul kan han tan tha leh deuh a ni. Tichuan tuna kan biakin size hi hemi a chhung khung, hemi a vang lam chhung khung kan han tih taka hi feet 36 a ni a. Sawti lam varanda saw feet 10 bawr a ni a, ti lam hi kan han chhiar tel chiah lo. Tichuan slab area, a plinth area te pawh ti ila feet 46 bawrah kan han dah a. Tichuan. Hei a dung khami kawngka pui atanga heti lai inkara hi kan sawi tak ang khan ih feet 48 feet 48 a ni a, tichuan khi gallery a awm chho ta a, gallery khi feet 22 a ni a, tichuan biakin dung pumpui hi feet 70 lo ni ta a ni tih lai te kha kan sawi duh a ni. Tichuan, he biakin 2019 a sak that leh ni se kan han tih chiah hian a bul tanna tur atanah hian ban khur hi khawnge Kohhran hruaitu ten ban khur hi mahni sum sengin building pawisa ni lovin in lai tan teh ang aw kan han ti a, tikhan kan han insem den den a, ban thlang pathum Chumi chuan lai se ban thlang lehlam chuti lam side ah ban khatna, ban hnihna, ban thumna chutiang chuan lai se kan han ti diah diah a. Kha kan han chhiar kan han ziah tak ang khan mahni sumsenga ban khur lai tur te kha kan han in volunteer a, kan han lai ta sang sang a, chu chu ropui kan ti a, kan han ziak lang ve ngat a kha. Chu biakin sak bul tan a hau tak lai zawng zawng foundation kan han tih a, hetia a rel a lo kal chho va, a ban a bim a, a tai bim engkim mai khami a ruhrel pui lei hnuai atanga rawn kal chho a rawn ti a, khami zawng zawnga kha Sanghnih 98 20 term kha Upa Pi Lalchungnunga, Vice Chairman Unapa R Lalkhum Tira, Secretary Upa K Rosangzuala, Assistant Secretary Vanlaldika Pautu, Treasurer Upa Lalnuntluanga Sailo. Khami term ah khan khami ah khan an han tung ding chho va, chu chu ropui kan ti a, vawinia hian sawi nuam kan ti a, kan building committee te, kan kohhran committee te lungrual takin he biakin sakah hian kan kal dial dial mai ni tih kha a solo bik deuh tur in charge manager kan han ruat te tih khanin an kutah hian kan innghat thui em em mai ni tih laia kha kan belh duh a ni. Ceiling hi Upa Tlang hming thangan min tihsak a ni a, veng hlui a mi in a chung khi RC Fabrication kan tia Rev. RT Saihnuna tu leh fate Zema bawk a mi in a chung khi min chih sak a. Kan hnatlang neih dan lai tak kha i Kohhran pui ang hian hnatlang hi tum sarih neiin kan han record a, lo sual zauh mai thei a. LAD hi an hnatlang nasa hle a, tum ruk an hnatlang niin kan hria a. PYD pawh hian hnatlang tam, a tum 11 vel hian hnatlangin kan hria a. Kan PYD te phei hi chu an hah a ni. Cubic lung maw, cubic lung te, block te pawh a ni tho va, tiang chuan balu hi an han lawt thla tam khawp a, khi tilai kawngpui atanga tilaiah hian balu rawra te pawh a ni a, cement te hi an han phur lut tam khawp a, tichuan PYD te an hnatlang tam a, PMP kan tih hi kan pavalai an ni, an ni pawh tum hnih an hnatlang a ni. Tichuan tum 26 hnatlang angah kan han inngai a, tha hi tha 338 kan tia kha kha chu a ni e, a dik thawkhat turah ngai ila a vel a ni lo theih lo va, he kan biakin tundinna turah hian mitin mai kan hnatlang kim vekin ka hria, ropui tak zet zet a ni tih lai kha kan sawi leh duh a ni. Tichuan. Hei a ziakna hi a lehkha puan hi a tam loh avangin kan record duh tam tak pawh kan ziak leng chiah lo va, chuvang chuan uluk deuhin min ngaihthlak sak zawk ula tuna mite hi. Biakin atana Hnatlang, mimal hnatlang nasa em em mai, tha leh zung thawh tam em em mai hi kan nei a ni. Mahni inchhung khur hna aia biakin ngai pawimawh em em mai hi kan nei a. An chhungte chuan an a mak em em zo zai lutuk e, hei in leh lo a tla bal tawh a nia aw an ti phawt. Biakin ah hian la thleng chho leh thin a, chung chu kan nei a. Unaupa Ti Laldik Zuala nia biakinah hian ni engzah nge thawh ang aw ka ti a tam khawp mai a biakinah hian hna thawk nasa a tin unaupa dika puina chu amah chauh pawn helper nei miah lo hian helper neih ngei ngei ngai ang hna keinina kan duangina kan ngaih hi amah hian a thawk thiam tlat mai hi ni. A ropui lutuk a, heng varanda phei te hi keini chu kan buai khawp a mahse amah hian a thawk thiam tlat mai a, welding, welding machine khing zawng zawng welding ngai zawng zawng hi unaupa Ti Laldikzualan min welding sak a, min tihsak a, min hnatlan sak a ni a, ropui tak zet zet a, hei hi sawi loh theih loh niin kan hria a, kan han sawi a. Mimal angah hian a contribution hi tam ber mai ngem aw tih theih te zinga mi a ni tak zet a ni. Tichuan, hei kan tual upa TC Lalhmingmawia. Ani pawh hi fak a phu khawp mai. Ani hi kut them thiam a nia, mistiri tak mai ni a. Tichuan kan hmanrua hi kan tualupa hming mawi te a min chher hriam sak deuh vek a ni. Chu block block cut na tur te hi thing zai pangngaia han zai mai chuan block pakhat tan chhum pawhin thing zai a bil vek. Marawh chu thing zai lian, thing zai khawl liana a blade hlui hi min tan sak teuh mai a, a fawng min siam sak a, chu chuan block hi kan cut nasa nia aw. Tichuan, kan hriam hrei ti mai ang aw, kan hmanrua min tih hriam sak a, min chei that a, engkim hei a chhia te min repair sak hi Tualupa Hmingmawi tean min tih sak a ropui kan ti a, vawinia hian sawi a nuam kan ti a, kan han sawi lang bawk a ni tih te kha kan sawi duh a ni. So, Baptisma khur mawi tak mai kan nei a, kan baptisma khur hi mawi kan ti ve khawp a. Hei kan bialtu pastor in Pathian hnenah hlanna min neih sak a, kumin kum tir lam khan a hlan nanah pawh mi pali in baptisma an chang a ni. Khatia han hlan mai a, hlanna program neih mai a ni lo a, a hlanna a hawnna kan neih hian mi pali in baptisma chang nghal a, ropui kan ti. Chu kan baptisma khur chu neih kha tha kan tia Kohhran hovin Building Committee in kan han ngaihtuah a, a pi lila kan tia ni. A pi lila sum leh pai kan inhmang zo deuh tawh si a, kan tia marawh chu a pil kan han sawi rik khan Unaunu Eve Lian Hmingthangi rilruah a lo thawk a, baptisma khur a pil a han din chu A tia, ti laiah hian a rawn ding chhuak a, Cheng sing thum ka rawn thawh ang e, tia cheng sing thum rawn thawhin Kohhranin tlem a zawng an belh bawk a ti sawn, cheng sing nga leh za sarih vel sengin baptisma khur tha tak saw kan nei a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Tin hei kan sound system hi Unaupa H. Zahnuna te chhungkua nupa rilruah hna lo thawk ta a. He khai Biakin tharah kan fapa H. Lalrammawia min boral san ta hriat rengna turin pulpit lam hawi monitor sound tih chu kan lo tum ve ange an ti a. Tichuan amplifier thar pakhat kan lei a, FM kan lei a, tichuan a box te pahnih hi kan lei a, cheng singli leh sanga Sound atanah khan Kohhran an rawn pe a, tichuan tunah hian kan han lei ta a, kan lawm hle a ni tih te kha vawinia hian kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan tun term sanghnih sawmhnih pakhat sawmhnih pahnih term bikah hian committee chuan building committee chuan Work manager tur deuh hlek kha treasurer bakah khan an ruat belh a, chung an ruat belh te chu kan sawi duh a. Unaupa R Lalrammawia, Unaupa Zezo Sangliana, umm Reverend Chalhuaia, tichuan Unaupa H Lalhmahruaia khan ruat ta a, kan nitina kan biakin sak chhoh thawktute han vil a, han tawiawm a, tul leh pawi hai te han pass zung zung tur atan te khan tikhan han ti a, manager sa kan han ruat te an chungah kan lawm tak zet zet a ni tih vawinia kan sawi ri duh bawk a ni. Tichuan a tawp berah chuan Naupang Sunday School ten an fak hlasak a, kan Pathian kan fak nin theih loh chu a hming Lal Isua hi a ni tih hi he kan maicham Lalpa Pathian kan biakna hmun, kan Pathian Lalpa Isua Krista kan chawimawina hmun a ni a. He kan chawimawina hmun Pathian biakin maicham kan tundinna kawng hi Ngaithlatu zawng zawng te pawn min hriatpui ula kan duh a, in lungrua taka kan sak a nih hi ropui kan ti. Ka sawifiah thiam lo va, in rem em em hian kan sa a, a nuam kan ti a. Vawinia hian he a hlanna programme min han hruai thleng hi ropui kan ti a, kan Pathian a hming kan fak nin loh Lal Isua Krista chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni. Kan lawm tak zet zet a ni. Malsawmna min petu chungah hian kan lawm a, lungrualna te min pe kan va lawm em tih hi kan sawi nawn a ni. Tichuan kan hma bakah hian biakin kan hawna kan hlan piah lamah hian kan hma bakah sawi ang khan loan rulh tur chu kan la nei. Mahse kan loan rulh kal chho zel tur pawh hi Kohhran ho ten in lungrual takin in rem takin ti hian kan rul chho vang a, rei lo te ah kan loan te hi kan rulh zawh ni a lo thleng dawn a ni. Chu chu kan hmu lawkin kan inhria a, fiah tak hian harsatna tawk lovin kan loan te kan rul chho vek vek dawn a ni tih kan hmuh hian kan lawm a. Vawinia biakin hlanna lo kal khawm zawng zawng te hnenah hian Building Committee hmingin in zavai chungah lawmthu kan han sawi tak zet zet e. Sawi hmaih tam tak a awm dawn ka tih kha a tam lutuk a, kan inpawt tawi lui a ni. Chuvang chuan eng emaw lawmthu han sawina tur kan hmaih te awm hrevang khangah te khan kan lawm tak zet a, kan sawi hman lo, kan sawi kim lo a ni mai. Kan zavai chungah, in zavai chungah hian kan lawm tak zet zet a nia aw tih khan kan hun kan han ti tawp ang e. Lev a lawmawm em report ngaihnawm tak kan ngaithla a. Lawmawm e le unau nu Ramherliani Pathian fakna hla sa turin kan sawm ang a, tichuan kan hun neitu kan sawm chho leh dawn nge lo sawm ang. Vawiin Lalpa Maicham Biakbuk hlan leh hawnna ni ah hian Thlarau Thianghlim sawmna hla kan sa daih dawn a ni. Thlarau Thianghlim thu ro nun nem lo leng leh la kan ngai che tih hla kha Lalpa ropuina kan sa nge. E va lawmawm em Unanu Ramherliani Lalpan malsawm zel rawh se. Amen. Le kan rawngbawltu kan sawm anga a kan zava in in ding teh anga thei thei te kan rawngbawltu in thu rum in tih hunah kan thu dawn nia Reverend Saienga lo sawm ang. Pathian tu thianghlim kan chhiar nghal ange. Exodus bung 25 chang riatah, Tin hmun thianghlim mi siam sak rawh se, an zinga ka chen ve theih nan Lalpan a thu kan chhiar mal min sawm sak rawh se. I lo thu ang u. Tukinah hun duhawm tak mai kan han chang hi ka lawm em em a ni. Chin lama ka sawi ang khan he biakin sakna tur atana rorel lai te khan kan awm ve kha ni a, a hnua blueprint kan hmuh phei chu tih theih loh tur hian ruahman deuh a nih hi aw ka ti a, mahse Lalpa rinchhantu tena Lalpa an rin chuan Lalpan a lo ti thlawn ngai hauh lo mai a. Vawiinah a hawnna hun duhawm tak mai kan chang a, tin rawngbawlpui te, General lama office lama ka thawhpui te leh kan upa rawngbawlpui duhawm tak tak te tual chhung leh bial lam atang ten kan han inhmukhawm a, a lawmawm em em a ni. Hun rei tak ka hmang lo tura kan ngai a, sermon vak ka tum lo avangin report tawi te kan pe ang a, Mizoram UPC te Lalpan min khawngaih hle a. Kuminah hian member thar kan han neih hi in thawhrimna rah te pawh a ni ang, 2400 kan tling chho ta in ka hria a, Lalpa khawngaihna kan chang. Hetiang ang em a Lalpa khawngaihna kan chan kum hi a tam lo khawp ang, kan Lalpa khawngaihna vang liau liau a lo ni a. Tin Kohhran thar kan tih hi hmun sawmah kan lo nei ta. Kei pawh biakin te kan hawng a, chunga tual chung thenkhat chu General tanpuina dawng miah lova mahni a sa zo thei te kan nei nual a ni. Chutiang chuan Lalpa khawngaihna kan chang nasa em em a ni. Engvangin nge Lalpa Pathianin biakin biak buk sa tura tih tih lai hi kan thinlungah thar leh se ka duh a, Lalpa hawi lo lam hi kan lo hawi vak mai ang a. He maicham ah hian Lalpana din tura min tih chhan lam ni lo hian kan ngai pawimawh zawng hi kan dah number one ang tih te a hlauhawm em em a ni. Pakhatna ah chuan Lalpan a mite biak buk tha tura tih chhan chu an zinga ka chen ve theih nan. Hallelujah! He in he biakin hi kan hnena Lalpa a lo chen theihna tur atan a ni. Chuti a nih chuan biakin kan kal rual rualin kan inkhawm laia kan thinlunga awm tur chu Lalpa pawl turin inkhawm thin ang u. Lalpa pawl turin inkhawm thin ang u. A ril a nia. Lalpa maicham kan kal rual hian kan thinlungah hian khawi nge Lalpa kan pawl thar teh ang a tiin inkhawm ila engtikah mah inkhawm hi kan hlawhchham ngai lovang. A va pawimawh em? He biakin nuai tam tak senga kan sak chhan, kan tun din chhan chu kan hnenah Lalpa a lo chen a, Thlarauva Lalpa nen kan inpawlna hmun tur a ni. Hallelujah! Pahnihna, kha ka sawi zo hman thep a nia. A pahnihna ah chuan a mite awm dan Lalpan a hrilhna tur hmun a ni. Pathian biakina kan kal hian enge beiseiin eng beiseiin nge kan kal? Lalpa hnena ta zirtirna, Lalpa hnena ta hruaina dilin beiseiin ho inpawl khawm thin ang u. He hmunah hian Lalpana mite kan kal dan tur min zirtir anga Thlaravin Lalpana mite min hruai thin dawn a nih chu. Pathumna. A mite malsawmna kan dawn theihna tur atana Mosiana Lalpa tana maicham a din a, chu maicham atanga tih hmasak ber chu Israel fate mal a sawm a ni. A va han pawimawh tehlul em! Davidan Lalpa thuthung bawm Jerusalem-ah la a, Lalpa maicham a din a, a tih hmasak ber chu Israel mipuite mal a sawm a ni. Solomona'n Lalpa maicham a din a, chu maicham atanga a rawngbawlna hmasa ber chu a mi Israel-te malsawm sakna a nei a ni. Hallelujah! He maicham hi Lalpa mite. Malsawmna kan dawn theihna tur atana Lalpa min pek a ni. Chu malsawmna chu malsawmna han tih hi a Bible tawng dang han hmang ta ila, engthawlna, engthawlna. He maichama rawn kal te hi kan haw lam hi kan engthawl huai huai tur a ni. Kan phurri te te tah hian Lalpan min lo chhawk a tum a, kan rihna te, kan hahna te, kan manganna te he hmunah hian Lalpan min lo chawlh hahdam tir a tum a ni. Chuvang chuan i phur a rih poh leh Lalpa maicham i thleng thin rawh le. Inchhungkua in mangan poh leh Lalpa maicham i hnaih tulh tulh zawk mai rawh le. I lungngaihna i chak lohna zual pohin Lalpa hi hnaih zauh mai rawh le. Chutah chuan Lalpan malsawma leh engthawlna a lo pe dawn che a ni. Palina ka sawi zo tep. Israel fatena Lalpa maicham biakbuk an pan thin chu harsatna leh manganna an tawh changin Lalpa hnenah an tlu lut thin a ni. Ani khan engtin nge tih kha? Elia phei chuan zu rui emaw ti Lalpa hnenah an inleih bua kha. Hmeichhe mang ang va tawp Lalpa hnenah ka inbun rua ka ni a tih tawngkam te hi mawiin ka hria a. Tam tak chu harsana mang anna kan tawh niin ka inkhawm tawh lovang tih te hi kan hrat a. Mahse ni lo kan mang anna vang zawk hian alawm chung kan mang anna saw kena tur atana he maicham hi Lalpa min pek a nih hi. Hallelujah. I mang anin Lalpa nena rawn thlenna tur atana kei ngei pawh he tual chunga ka lawi lai khan maicham ah hian ka va mungun em tuma hriat loh hian. Manganna avanga ka lungngaihna avanga ka chauh der ni khan Lalpa maicham in ka va mu tawp zel. Rawngbawl chak tawh miah lo a chauh chang na ka nei ve ania aw. Lam chak miah lo chang, chauh rawih rawih chang ka nei. Chumi tuma ka inbun ruahna chu Lalpa maicham ah hian a ni a, Lalpan min lo chhawk zang khai thin. Hallelujah! Chumi a tur atana chuan he maicham hi a ni a, phawrrit inpekna tur a ni lo, lungngaia inhawn tirna tur a ni lo ve. Chuta chian a ngai, rawngbawltu pawn kan chian a ngai. Lalpa maicham hi kan phurrit chhawk zangkhaina tur atana Isua Krista ke bula kan inbun ruanna tur hmun a ni. Hallelujah! A va han pawimawh em! A tawp ber nan misual ngaihdamna hmun a ni. Lalpan Israel fate nena hmun thianghlim a siam a, chu hmun thianghlim in a thaw ropui ber chu tlan a ni a, Israel fate sual ngaihdamna hna an thawk thin a nih chu mawle. Chu maicham kal tlang chuan, chu biakmuk kal tlang chuan Israel fate malsawm a piah lamah Israel fate sual ngaihdamna an chang thin a nih chu mawle. Chuvang chu he maicham ah hian mi fel hlang kan inkhawm tur a ni lo. Mi chak lo leh mi sual ber pawh rawn inkhawm rawh se. Lungngai leh mangang te pawh rawn inkhawm thin rawh se. Chung mite chuan chhandamna an channa tur a ni. Tih zawng kha Lalpana mite maicham a dinna tur atana a din chhan nia ka hriat chu ni. A tawp ber piah lam hi sawi tur ka nei ta a ni. Chu maicham ah chuan eng thil te nge awm? He biakinn ah hian engtia awm tur nge tih lai kha inzir ho ang. A chhan chu inkhawm tluk tluk si hian kan inkhawm chhan leh kan inkhawm dan tur hre lo hian a awm thei a nia aw. Tun ngai ngaithla teuh ang kan Lalpan maicham a din tir chhan chu a mite zingah Lalpa lo chen ve theihna tur atana an awm dan tur an khawsak dan tur Lalpan a rel fel sak theihna tur atana Lalpan a mite mal a sawm theihna tur atana te an lungngaihna leh manganna atan lo hahdam theihna tur atana te leh an bawhchhiatna te ngaihdam a nih theihna tur atana a va han pawimawh em. Chutiang chu a taka an hlen chhuah theihna tur atana chuan hetiang hian maicham ah chuan awm a ngai a, maicham tawn tirah chuan enge lo awm kha haral thil hlanna tur hmun a awm tlat. Maicham a kan lo kal hian unaute u kan sual thupa chawi turin i kal thin ang u. Kan sual te lungngaihna avanga kan sual te sim dur thinlung puin i awm ang u. Ka va inkhawm ve mai mai teh ang. Ka va inkhawm sak teh ang te hi kan ti mai mai zel a. Tu mai inkhawm sak hi kan ngai lo re re. Maw? Israel faten maicham an hman thinna chu e, sual thupa chawi nan. A va pawimawh tak em! Chuni chuan mai hun an insilfai thin. Kan thinlung te pawh Lalpa tih thianghlim tharna tur atana in refresh nan, in ti thar nan i hmang thin ang u. A va han pawimawh tak em! Chutinga kan inhman chuan he maicham nuai a 70 pawh ni se, chu chuan a man zo hleinem le. Pahnihna, Khawnvar. A alh tang tang thin chu maicham-ah chuan khawnvar a alh thin a ni. Chu chuan keimah lama thawh danah chuan thlarau lam meichher chu khawnvar erawh chu nitin siam thar a ngai thu a nih chu. Khawnvar ka hal ngawt tih ni lo, siam reng a ngai. Unau teu Lalpa biakina kan inkhawm hian keimahni hi eng chhuak thei tura insiam tharna thinlung i nei thin ang u aw. A va pawimawh em? Kan thinlung hi chutiang rilru a put phawt chuan kan inkhawm hi kan hlawk lo ngai lo vang. He maicham hlutna hi a zual zel dawn a ni. Ah, ka inkhawm lo chu mawi lo vang tih vang chauh kan inkhawm chuan alh tang tang a har khawp mai. Thenkhat angin a muthlu tur talin ka va inkhawm teh ang. Muthlu number one ho kha kan awm em? Ah, kan ming kar mai a. Israel pa ten maicham an tih thin chu khawnvar an hal thin. Unaute keimahni lami al chhuak tur kan inbuatsaih thar nan ho kan inpawl khawm hian zanin chu khawi nge ka theih tawkin kan va lam tiang i ti mai ang u hmiang. A theih tlat a ni. Kan inbuatsaihna nana chuan e kan lam mai alawm. Zanin chu ka va lam nasa dawn em khawi nge a a hil sang lo deuh kan bun teh ang tei ti ila. General Eliadi khawmpui kalpui ka mitthla thin. Sunday zingah chuan lam vak an tum lo a, sang tawk an bun a, a zana tlaivarna tur a hniam a han pai bawk a maw. Inbuatsaih dan khan a zir ve ngai. Chuvang chuan kan inkhawmin khawi nge hlawkpui ngei turin keimah thlarau nun siam thar turin kan inkhawm teh ang ti ila inkhawm hi a hrehawm ngai miah dawn loh a lo ni e. A dawr leh tur atanah chuan chu maichama chuan engtingin rawng an bawr thin kan tih chuan dawhkan a awm a, chu dawhkanah chuan chhang a awm a, chu chhang chu a thar a ni tur a ni. Pulpit a awm a, pulpit a ding te hian Lalpa nena mi thu thar, thu nung kan sawi thin tur a ni. Mahni pawh a nung lo thu sawi tur a ni lo. A sawitu pawh nung mang lo thusawi chu mut a chhuak leh zual duh. Chaw biakinah chuan mai dawhkan a awm ang a, chaw dawhkanah chuan chhang ei tlak a awm tur a ni. Aw nautu he mai chamah hian chhang ei tlak i buatsaih thin ang u aw. Mite ei tur, mahni ei tur chauh ni lo, mite va vawmna tur a ni lo. Chhang pawn a invawm lawlh lawlh thei tho mai a tiraw hetah hian thlawh vel a maw bawn vita thin a rawrawt han thlawh vel ila he tumah in ei chak lo vang chuvang chuan mai chama chuan ei tlak mite puarpui tur chaw pai turin kei leh ka rawng bawlpui te kan inbuatsaih a va ngai em dawhkana chhang kan buatsaih hi mipuite tana ei tlak ni rawh se. Hallelujah! Chutiang a nih chuan tuin nge inkhawm hi hreh ang le? A ni lo ami? Kan eitu thlarau lamah pawh ni rawh se, a thar a nung hi inhlui thin ila, he biakin hi a va hlu zual dawn em? Mahse kan chawpek hi a thar a nih loh chuan a hmuar tawh, pum tina chi a nih chuan he biakin a var vu mai hi A ram mai ang tih pawh hlauhawm khawp mai a. Chuvang chuan kan chhang dawhkanah hian chhang thar nei turin buatsaih thar ang u. A tawp dawn. Awm ngei ngei tur chu rimtui halna, a rimtui a khu chem chem reng tur a ni. Chun keimah lamah chuan Lalpa nena inhlanna tawngtaina hi ni hian ka hria a, a va ni vek e chu ka ti chuang lo keimah lamah chuan. Lalpa tana rimtui tur chu keimahni hi a ni a. Lalpa tan kan rimtui em? Kan rawngbawlpuite tan hian kan rimtui em tih lai te hi ngaihtuah chian a va ngai em? He maichama kan lo kal khawm hian kan rawngbawlpui tana te Lalpa tana te hian kan rimtui a leng ve zo em le? Lal Isua hun lai ang mai khan sumdawnna maw te hi kan tinga biakin te hi sumdawnna tih awmzia chu. Mahni hlawkna tur, mahni insawimawina, mahni inchawimawina, maw? Mahni infakna, mahni inchawikanna, mimal hlawkna zawnna hmun hi sumdawnna chu a lo ni ta a ni. Chuvang chuan he maicham, he biakin hi thlarau lama kan intih sawt tawnna Lalpa tana rimtui taka i chantir zel ang u. A tawp ber nan chu Lalpa biak buk a hmun lai leh ber luah tawh chu thuhria tirna thuthlung bawm zangai lal thutthleng kan hmu a ni. Chu mi hmunah chuan a chin kan sawi tawh ang khan Lalpan Israel fate bawhchhiatna a ngaidam thin. He Kohhran, he biakin chhung leh he Kohhran kan thupui ber tur chu Pathian chhandamna hi ni. Hallelujah! Lal Isua Krista'n hmangaihna avanga min pek chu chhandamna thuthlung hi ni e. Chuvang chuan he Government Complex Kohhran, He Kohhrana hmun laili ber chang tur chu Lal Isua Krista chhandam a thuthlung hi lo ni zel rawh se. Hallelujah! Chu chuan he biakinah hian Pathian chhandamna hian he Kohhranah hian hmun laili ber a luah chhawng chu he Kohhran hi Lalpan min chawi nung zel ang. Lalpan kan zat tan min sawmsak rawh se. Chairman kutah hun kan hlan nghal tawh mai nge. He lawmawm e. Tunah chuan kan PYD te Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang le. Kan hun te kan lo duh tawk dawn anga Pathian fakna hla thlan chak tak nei kan awm kan ring deuh a. Aw, nangma thil ropui te an sawi Zion kan Pathian khawpui tih kha kan zavai dingin kan sa anga kan General Sunday School Secretary leh Malsawm tawngtainain kan hun min khar sak dawn nia. Kan Sunday School Secretary lo sawm ang. Thunena zawng zawng neitu Chhandamtu Lalpa Isua Krista hnenah chuan Ropuina te chawimawi thil tih ten a awm sela, amah hnena tain remna ten pumkhatna, thlarau thianghlim pawl hlimna te leh thu taka zirtir kaihhruna duhawm tak te chu a mite hnenah hian tuna leh kumkhuaina tharin lo thleng zel rawh se. Amen.